Ryan Chambers kumsang ni panga ani a Australia ramat seng kumsom ni panga mi Ryan Chambers chuan zin kho thon na hun tha anei lop maya kalalo chak thin em na India rama Chennai khopuya chuan a thian pa John Booker nen zin anril ruk ta ani ani pani hi no pante da tanga income to khoi ki pa po lo in zui chat thin an ni a chutia hun engemaw chen zin dun an han ruam man po chu an chungte tan ngai that lo na tur a om ran lo Ryan hi zin veiwa anuam timi tak ni in a thian pa John Booker po ama ang tho tlangwal fel tak nung chang tha le harwang tak ani boka Ryan a chungte point an ring tok hle ani June ni som ni sang ni panga chuan thariat cham tur angin India ram anon thok lu ta a an thlen tir phata tangin India mi tanen an nun phung le khosak dan in mil lo lutuk te chu nuam an ti hle a fan ngai lo khopui han fan chu nuam an ti in an lim hle thani vel zit an cham nu chuan India ram chim lam chu an fang nem man hle a India mar lam ram te po fang zelin Dehradun lam an pana Rishikesh khua engemaw chen cham turin an ipte an bang le ta ani Rishikesh khua hian khothlang lam mi tele khovel mun sang sanga Khualzin ho te a hip le maya Hindu ho mun hlui le sul no hlui tam tak omin khovela ben lar bera changam The Beatles te po in an lo tlo to a ithil mamo zong chu he hmuna hian a he hmuna lo chu thil lo ani mai ti in The Beatles khai pa John Lennon chuan The Happy Rishikesh song alo phua hial to ani Khualzin dang te ang bokin Ryan le John Booker te chuan chu khu a hmun hlui le poimo chu tlo kwalin thakhat don chu hun an mang le a nima sela an cham chung hian John chuan ngai that lo na lian tak anei tlat mai a chan chu a thian pa Ryan Chambers chu zan engemaw zat amut mu mal to lo owang ani har sat na inayem tia azola in chol mang kan ni a chhun lama po ka du hun huna kamu thelom ti in a chang fel et mai sia han pui vak ngai na a relowani nikhat chu Ryan le Spanish Khualzin an thian char thar pakhat te chu anom na khua a Hindu pui thiam baba hna chuan in tir turin kala nima sela rei om lovin anon kir le ngal tamaya John hna chuan nuam an ti lo wangin rei an om talo ni ina soya an hun va mandan takero chu chip chiarin a soilo thung a thian pa nung changa chuan danglam a om a hriat awangin angai a tha thei to lova Ryan nu le pa chu phone call in John a chuan a beta top maya Ryan a khosak dan chu ama lo riawa a hriat thu te a hrila ron ho pui mai a ril ruk thu te po a hril tlang vekani August ni somni pathuma chuan Ryan chuan a chung te chu bevele in a thil lo zon to thin zong chu hmuna chuan a hmu to thule ho an tum to thu a hrilani anu chuan an om zel dan tur chu lo hril zel tur a cha in an ngai tu thuin a thla nge a emizan hian Ryan chuan music te ngai thla in a hlim viau ni in John a chuan a soya amut san nu po in Ryan chu zanrei tak thleng journal ziaka amen thu a sei bokani atuk August ni somni pali jing ma taka John chu yoga class nei turin a chuaka a thian pa chu lamwa angai mai ani a thil ti tur te ti zowa hotel alet le chuan a thian pa Ryan chu alo om lova breakfast e tura engemaw chen anga nu po a alo le tak mai silwa wangin anom na hotel gate veng tu chu a thian pa alo mu lo azot ta topa chu ta le ani chuan zingdar nga vela ke korbul pol ha a chuak a hmu thu alo hril tamaya John ai po in alo chuak masada izok ti na ani chu rang takin an ruma a han let le a Raina poisa a passport le a phone te chu kenglovin an thlen a chuan alo om thlap loi sia ngai thazan lo chungin exercise la ani ange ti in breakfast chu abot sai ta ani nimasela Ryan chu khothim don thleng po chuan arun le thei ta reng lo maya biak po donin a phone a keng box silo John chu angai thalo tak zet ta
a thian pa china hriat lo thu chu hotel nei tu te hnena a thlen ta a among an to pa chuan Australia rama raina nu le pa te po chu thilom zia azuk hril ta tok mai ani ni rei lo te hnuwa chuan raina pa jok chamber su India rama aron thlok lut ve nga la jona omna Rishikesh khuwa chu aron thleng zui ve ta ani afapa chu an phek zan ta chiam maya ma se ni tam an zan nuwa po mason na an nei thei tlak lo abo ma zana azia a journal chu anan kewa thuziak mak angreng tak alo nu chi reng mai ka local bota ani po in min lo ngai tu su ka thilove karil ru ti thoven ka duwa chumi tur chuan ka taksa hi ti thoven photanga ani ti alo ziak ko mai ani chu abo atanga cholkar khatna chuan Rishikesh khu atanga kilometer soma hla a tempula rain chu mutu anom thu an hreta lo maya rang taka chu mun chu vapan ngalin chu talo tempula pui thiam pakhat chuan rain chu chau mel taka mu thu le bong te intur apek thu lo soya an kianga chol ha damri tura ati po in adu tlat lova temple chu chua sanin akal bo le tak thu alo hrilani chu chu nung damarain mu hun bera chu ani zuita a kuma vei nu po in a chanchin hriale mutu tu ma anom tareng reng lo mai ani kumsari laia liam nuwa po a chung te chuan beidong lovin an zong zela kumsang ni som pahnia te po khan social media kaltlang te azong in internet a website te an siama rain chamber sa thlak le ataksa omdan te chu tar langin thei top an la chu ani nima sela kumsom paruk lai aliam nu voin thleng po hian mu alani tareng reng lova thito angai nima se ril rubuaya wanga wakwain indiaram khoilaya mo a nungdamina lola mialangem ti chu achung te beiseina le anril rutina tu alani tareng ani Lars Mittank kumsang ni som pali jun ni som thum khan Germany rama cheng kumsom ni pariata upa Lars Mittank le athian panga te chu nipui chol mang turin Bulgaria rama Black Sea kianga Golden Sands Resort antia chuan ankala Viva Club Hotel a thlengin cholkar khat chung chu chhun le zana nuam tola inti thoven antumani kar khat zet chutia hun zalen tak an man nu chuan Germany an let le ma a an zan nu nung bera party na an kal le a heta hian German mi Khualzin ve tho pakhat nen football chungchanga Lars Mittank chu in nial thin remin an in sual ngek maya Lars chuan a khabe kuala hliam atuar nge nge ani an boru ka zia omde nu chuan a thian te chu chua sanin zan kho in a for bo zui bok atu ka thian te kianga aron let le nu chuan apma zana a in sual pui pa khan khatual mi pali te roin an soi sakron le nin a in soya abeng chuna ati in ana chan po chu apma anin sual na khan nge an soi sakron na lama khan ti po achiang thei to lo ani doctor arona doctor chuan abeng dara hliamanei ti alo hrila adam chian ma chuan thlona po chuang ri lo turin thuron alo pe ani chumini July ni sari chu Germany lama hotura anin ruam man ni nima sela Larsadin munawang chuan athian te po chuan abenga dam hun lo lo a hotlan chu tha in an hrele ta zoka mase ama Larsaber chuan angai tu omlo thu soin hosan turle nirei lo te a aron ho vele mai don thu asoya atniel tlatawang chuan athian te po chuan ani le le ti in hosan chu antitlule ta zokani athian tenan hosan nu chuan Lars Mittank chu airport nai lam veng varna a hotel man tlom zok pakhat hotel color anti lama chuan ain suan lut ta a he veng hi munral muang ti a seitur ani ran lova a hrachiang tu te phei chuan ramdang Khualzin thlen na munatan chuan veng hrisel lo takani anti hial thin chu hotel lu tak nu atanga hunrei lo te a chuan Lars omdan chu adang lam ta hle maya hotel CCTV a chuan maksak tak taka a chevel chu mu theani hotel lobby a te chuan a chuk chho ton sek maya tukver pon lam te chu bi in hlau nei ti hriat le
mang an mel takin video a chuan alangani zingdar khat vela anu chu phone a bia in mi pali in an zui reng thule ruk bawan tum nia a riat thu a rila alo thita ani chuan arang theyang bera a credit card lo block sak turin acha bokani zingkara chuan taxi in airport apana airport doctor churon le in doctor chuan abeng nat dan chu thlona chuan luipui chi ani lo thu bok alo hril le ani a chan chu abengdar hliam chuan high altitude ta thina hial a thlen thei wangani ma se ho adu ema wang chuan achunga chiatna engpo lo thlingse aman mo aphurang ti in intiam kamna le kha ming assign ta mi mayane chuti lai tak chuan airport ta construction worker siam that na thok tu ho ron lut khup maya mu chuan a chi ai le ta vak maya he hmuna hian ka thi du lo tia awin airport atang chuan atlan chuaka a bag le a wallet a passport zong ten chuan atlan chiat san vekani airport cctv rang chuan atlan chelai chu mu thei ani a airport parking lot lama chuan tlan tlang zelin security fence te po chu alon liama airport kiang ram noya chuan tlan lut zelin chuta chin chu a chin chang hria tu reng om lovin abo pilzui tapmak mayani kumsari aliam nu voin thleng hian engwanga tlan bo nge ania eng thil chi ange a hlau ti le engwanga abungrua zong te po nut chia khopa hlau thlabar nge ani ti ta chu hriat thei ani talova anin sual boina khan a thluak lama ngong na sa taka nein aril ruwa boy pha ani ange ti ta chu anrin thu ani tangot mayane